engpo ni se iu te ho kan ko hole nge chungai mel khop mai tual that tu zalen taka wa kul reng zongin midang tan po himmi lo ti nania pathian chunga kan rin na kan nga a tun ai na sa rongbol na kan tho na satle zual zel hi ngai nia setana hian kan rongbol na ti thuan op tur zong hlir hian min beibok sia kapa chuan na ron tia Pastor FANU bung samthum palina ziak tu Ramdinsangi Ralte kamut muna chuan pasal nei turangin keinda china rin hlua kianga kaum hun tur te ka suang tu a asoyang tak tak khana ni nen chuan he hom po hitun ai tha hian kan enkol thei karing hetlat to hun har satam tak kalo paltlang to a tuna chuan keima chawa thaler kho har takawa kul thin kha ka kianga min support tu tam takan om to a keima kain thlada mayang ti te po ka hlau rum to ama zong kha chuan arpan chuk tuilo khop khan mi ten min soi chia khania tuna ero karong bol na tho awanga min chibai tu an thanem to khop mai har satna tam tak kalo paltlang to zo zai te ril runa taka kalo tra zoi lai te khan be dongin karong bol na hilo ban san ni la chuan tun din mun hi ka thleng hau lawang lalpa hian na mi te min thla thlam ngai lova min choi sang jok thin tia tak nge chang tu kalo ni ve tareng mai ngurpui ka cha ne ro hi chu ka tur na tak zeta natna wanga thi chu ni se chuan tun ai hian ka dam jok deuh tur hiania achunga thil thleng wang hian hreom ka ti hlua keinen hian lo in tong talo ni la Joseph nen hian anin hrelawanga ala thimi alawang mole ti te hian ka ngai tu fo thin le lama ka kuta midang tam takanin ngat me ka tharau lama na sale zuala ka in cher hriam sau ngai boksi ril rumu malpo put theilo chang ka nei ve fo bok ring tununa hian ngui chang ni le chau chang ni lo thleng lo thei thin si lova hetiang hun lo thlen chi hian na sale zuala pathian hne na kan tong trai ngai thin kapain mamboi inu nen pathian ni kan man puilo lo mayang cheu in lama kan khu har tho boksia min ti chuan kalom rungang mai kapaom hi chuan in khom le sarmon ang chi hrim min chok vek thina bulkan tran tir lai ai thot chuan ma kan sonin homaron omte ponzal to khop mai fasha le chung te nei lo an ni lo chuan homan om thei chung hun kan bithlia veka chumi pi alama ero chuan an ma ni in om zian tu ero chuan kan lo pom thlap thung in rin ni chin ti fainan hun kan mangtlang puya hom tual vel le nim sam ngai le bol hlo ti fain kan phesu su thin mei chawin thom na suk ngai kan lo su ve boka kapa chuan mamboi mun zol cho zau tha tho boksi volleyball court siam sakila thain ka hria taksa soi zoi na thata kani don boka aron ti chuan a thangot takang pathian thu ringot kan soipui reng chuan an lo ning ve theya ril ruti thoven nan hanin fiam te chu thil ti chi takaniang chu kalo ti vata keiman le ngai ho chu kalo lam kho manga arang lamin kan siam vat donia kapa chuan lo ti ve pora home gate truck ron tlan lut mek chumak ti mel deuh chuan kan na tho theu chol sanin kan lo thlir thapa home tuala aron din ta ka wangin truck lampan chuan enge thil om zia zo fia tumin katlan phei ngal vata eng thil nge ni tangai ham hai ruang reng tak chuan driver truck chunga tanga ron tum thla chu kalo zot vata ompuya le mi pathren khat chu kan bula chuan an ron kal ve ngala driver chuan home thil tur kan ron da don ani hi engman ron soilok loem ni aron ti chuan kan hrila hai zual sawa chutiang kan bungrua turan ron da don ti thu kan dong hau lo mai in kalna turin hai ni lo mo kati chuan driver po chuan hril hai mel deuin avamak om ve chutiang main hriat si lo chuan kan bungra da na tur hi kan hriat sual ti donila rapani hom ta tur ti khan pi te khan an soi chiang view boxia ngoi te u kan phone lokange enge thilom zia tinu nu chungin motora lon chhole ina phone chu han la a kapain mamboi eng thil nge ni ta aron ti chuan in bungrua tur kan ron da don an ron tia
khoi atang ma in thil pek kan don tur thu kan thra si lova driver hian han be chiang sela thil om zia kan hrevat mayang kalo ti vata driver in an pi ta bia ka tum mek lai chuan rin zami car ron thleng chop chil ve ngal zata car chung atang chuan rin hlu anu ron chuak tel ve boka bungrua chuin la tlang thlan ange pizualin ron ti ta ka wang chuan thil om zia ka var ur thei kanu eng thil nge nia rabani hom thil tur kan ron da don an ti sia engma ke ni lamin hriat kan nei box si lova an ron kal sualani kan ringa kan lo chi ai man vio sin kalo ti vata e khai o boi puyan engma ron hril na chonge bu faile chome ilo mamo tur dang kan ron le ni hi nu zualina ti chuan nuam lo ka tirungang mai ka mela chuan karil ruput mang kalo tilang dewaniang rin zami chuan angel nuam lo ti du reng reng su nu te hian kan hom tan thil engamoti fe du a thil pek lom takalo don mai hi ke ni chuan kan ti turani lom aron ti vata ka phone chu phorin rin hlua ka khol nga zata reiporing ma chuan boi tunang huna min ron bengai silova hom lama buina omem ni zang khai fe chuan ron tia buina chu omlem lova ma se kati man chawa min ngai ni mo nui hokhok chung chuan ron tia ka ngai wang che ka ron bia che ilo ngai chui ngai sualani chu inu hian ang thil nge ron ti hi nangman ti turini ti jok nge kalo ti mok moka boi kanu chuan ang thil nge ron ti a hria thiam lo mel fe chuan ron ti supa hetiang thil pek zo zai hi nge omzia hom tran puina petur hian inu chui lo ti tak tak mo kati le chuan le lamatang chuan ron room ko ka ivan ho tak thil lian thama thlenge mo kalo ti manalom tukin khan kanu khan hom tan thil engamoti sak ve du thu soi ngei tak kha enge mamo i nei lo zot tur chain min ti takasin mole kalo thei ngil daya keima thiam lo ni chu boi kanu thil pek cheu khalom takin lo don sak top ro a fanui ni mai to dona engtina motal chok jang khai ve che du ani kha keipo karon thleng watang tun sunday chu kanu hoin rin zaminen ron man pui cheu kan tuma alaron ti tak deuh dewa na hetiang thili kanu laka tangin don ka be sei hau leinem chuba ka atam boxi kain thlasung alom pathian zara kan nitin ei chop hi chu kan hai chambik mi lawa tun hia voi khatna le atop na ni thei se ka du khop mai engponi se bungrua chu ron thleng vek to thova lom takin kan lo pom mai niang chu tlaya kanin mudon nia kanu le rin zami an lo hril hailu tuk palange ti in kanin biak na chukati topa pona ka chuale chuan bungrua ho chuan lo hlang thla zo trep to a kanu le nu zuali chuan lo nui dun hok hoka nu zuali chuan alpha lo poma duati hriat tak hian lo fakmol mola karil ruwa joseph aron lang zoka rin hluaten cholni min ron man puyan tum ro ro chuan hom lama ron kalve setle mineral rutot lutuk pozia ompha ka be sei ka phone chu phorin ka khol tange nge a reipo ain ring ma chuan zorin poimo omem ni min ron biak ve te mi la aron ti tham truaka karil ruai omrenga rin hluaten u fa le rin zamin homa cholni ron manan tumaron kalve turin ka du chea khatia lungai indom kun reng tur kha chuan ka phal lo che hom le alpha ken kolangaya ka du angin ka ngai sak thei box si lo chea ka ngai tu atak zat chati hi riem ngurpui chuan min kalsan to a engtika ma kan hne na hian ron kir thei to don lo ti chui hriat ve thokha keini nung damalom te hian malam pana kan kal zelangai nia chuba ka alpha poi mukha to lutuk nitin hian na thang lian ve zela ngurpui hian ama kan hriat rengna turin fapadu om tak min la nu chia talalom tiro kan lo be se reng don che ni o voinai man lo poin nak tu ka tal ron kalang cheo kalo ti ngal bor bora le lamatang chuan ron thori hroya zorin ithu soi chu ka thiam alom ngurpui nen khan ni tampo kanin zui man lova khatiang thil ka kan tong ta sia dik tak chuan homa ron kalpo kha ka hupura kan sul nu tam tak mu tur om boxi
ma se ka tlan chereng thei bik lovang thil chuan I turangin a thleng vek to boxia keima takpo hi laka kain thlasung vio sin ngurpui thi na wang hian midang zong ai ni tur ti ka hre thosia imi som na churon ti hlotlin ngei ka lo tumange aron ti supa rin hluanu bungroron lei ho kan rem fel zo meu chuan a lo tlai rok to a zanri ei main bul fai masak ka du wang chuan rin sami hne na chuan choi main kan in tleu zokange o in ron lei hnem lutuka ka thlanin min bul na salutuk nui varvar chung chuan ka tia helam churon ngai tu su helai ko om chung chuan ha dam tak khan tumte kalo chok jang khai veang che ron pui tur chain hun ol ka nei thei mang box si lova rin zami chuan a lo ti ngal vara in chunga kalu chuan kanu te pani le ka pa chumuk zat hian an lo ti hova nu zuali chuan bungrua chin da fel to emni heta hian ron thu ve lokte min lo ti ngal sok soka nu hetiang thil zo zai hi ron le ngai mi lo sin nidanga chuan ron ti to su o kan lo pum to ngai mi lowang ka ti chuan an pathum chuan an nui hok hoka ka fanutan ka ti ve thei to ka ni hi rui hlo ngai tam takian kolangaya ei tur lama tal chuan ha lovai om nan ti in karon lei tamai lo mole nidanga po mamoin nei chuan engma kalaka soi shein nei karem ti don mi lowania alaron ti tak ang dewa kapa bula thut thlak pa chuan thilpoi mo sei tur omani lo chuan in bol phot kaloril ruk dewasin alum lutuka ka thlana tlana saboxia ka ban deuh chuapa ka ti chuan nu zuali chuan poimo em chuni hran love hanin bol fai phot ro ti ho na hun chukan langa alom boya poron thleng har to lovang alo ti ngal vata amal chung alfa mu hil chukain wangwanga ka fapa chuan a pimal chunga mut chunu ma ti hle ani hi amut tui mel na samai si ka ti chuan boi alfa pi tak ni vat ka du to ania ka tu te oma han phar boi vel ka chak to zia hi riem reimin nga tir to lo sham ka beisei aron ti chuan za awangin ka mai chu lo sentron tron nge in ka ring thil dang sei to lovin ka room lama chuan ka chho san ta daya alfa nen hian thi sena in zom na nei lo ma ila kele ka chung te zong hian kan mangai em veka ngurpui du thu sam ang nge mangai na ne na thata ka en kol seilen hi ka thil tum berani renga alum ka ti boka kain bual man mo lo kher mai kain bual zo bathroom atanga ka chuat chuan khum chunga rin hlua lo thuru na amit meng ti zim sun hian min lo mel de sora lai ruzat chuan ilo thlenna rei to em ka ti ringota nui hok chung chuan khum atanga ronding chuakin no pangchia viau thin lote khatia lai rual poi ni to lo aron ti chuan ka lei ka lo chua khum zawa ka lai bok lowe o ka muthut chemin ti ham hayalom chuba ka hetia room chunga min lo ngak lo hian in hnuai lama te min lo nga ve hle tur chelom midang in min ring hlelang asin ka ti chuan kalampan chuan ron pen thei poka kangai to chelom in bul rei ro puisi minute ni lek poin ran chuak tlai ni la chuan bathroom chunga khan karon lu khong chemole ti sup chung chuan aban thachak zet chuan ka konga aron ko zui ngal zata ataksa si che tamin ko chung chuan kangai che aron ti sursura a oma chuan lo namin du tokte korpo kala hak lo hi midangin minron hu palange kati chuan ka biang ton na chuan domin boi in thak vatla in hnuai lama kalo zuk chuk ma sange ma serei lola choyan pe tonia chung in khom manangai kha ka hmui ron khoi zo pa chuan ati supa min chua san ngal nula cheson lovin kom nanga ya chuan ka ding deuh wangwanga anitel hian rin hlua ka du na hi zual zel ni mai hian ka hria kalaka moilo takin a kho sangai to lova min manga izia min hriat non tir fo thin hom lama chol ni ran manan tum chan po hi kan nei na tur thil vel wang ani kring thiam maya tun trum zet chu kanin nar thei po kring to lo keipo hian rin hlua thazar nuai ha dam taka om hi ka thalel ve ngoi to boxia in nuai ka chuk thlak chuan Joseph apolo thleng to a
zep lova chuan ka som na kha ron ti hlo tlin tak tak po kalo be sei lova chutia ron thleng ve hlol chu kalo lom rungang mai alpha chu khor zet hian lo pom ve nge ya kar khatlek chungin alo cher man ngang mai zanamu thalo ti riat zetin amit nuai wal kula amit chu chau mel ngoi ngoi alampan kal phei chung chuan iron kal thei chu kalom hle mai choi ei thalo ni mo iwa cher em ve kalo ti ngal bor pura min chan ma chuan rin zami chuan zorin helai ron kal tur hian eng tin nge som na chang lo hriat zoka alpha po apa joseph aron thlen meu chuan hlim luat wangin a khek ve chu la lom nui varvar chung chuan ron tia midang ho po chuan joseph an alpha pom chu mu nom ti mel fe chuan an en thapa alpha cho hlim hleinem kei po hi helai mun karon thlen rual khan ka zang hok thesin zorin tinge ma te khan ho maleng tur hian min ron som lawa ma ni cho in room chung thim zeta kalo in khung bo charchara tuna chuan nun om zia ka thar le in ka hria nui suk suk chung chuan joseph a chuan ron ti vele sup supa athu soile a melom danero ain perasan hlau thung khor ngoi ngoi mela pumiawa zan lama ero chuan in khom bana rin zamin thla eng lo mang u ti in rotna siama ompuya chuan phur fe hian gitar ka valange kan sai honga anuam viawang thla eng noi party po kan nei khat to lom le alo ti ngal bor bora raboni hom hi khopui dai fem omani boka midang ven thon turan omlem lo bok nen an rotna chukalo pompui ve maya chubaka alpha min enkol chok turin a pi te pani an om tho bok nen ril ruti thoven na na thadon riu hian ka hria a hom tu zola chuan kanin zui chuak ta dam dama rin hlua chuka bula chuan ron thuin min ron ku hluna ka beng bula chuan ingai tu ka hria ni o aron ti sur sura ni e helai muna hian kum ni malam kha chuan he hom hi dingang ti kamu manga po kalo mang phan chin ngai reng reng lo he mun hi chunu le pa te point ti ngai nan hriat to lo rui lo ngai te fuan khom na mun thin kha ni miawa he muna hian kanun hlui tam tak in phu malo om to miau sia rin hlua en chung chuan helai mun hi kanun bulin tran na mun ania misual le om thadu lo te fuan khom na mun thin kha tuna chuan tharau bo te chan chu na mun thiang limani to chu ni hi lalparem ruat dan hi mihring te hriat thiam phak rual ani lo thla engemaw ru asure mo po ni se helai muna hian thil sual ti tur khan kan fuan khom san tin thin khania kalo ti sapa kanu pui ni mai tur hi ka chuang lutuk che i tho rim na wang liu liu in engkim hi ain thlak danglam zel chuani hi tiro a muya ka mai ron nul thuak thuak chung chuan ron tia tle malo in lak ran deuh pa chuan in sum deuh te midang mit ti kham zong in kan nom thiang lo ania homom te hian kan nun dan hi min chiara min thlir rengani ti thei ngil mi su kati chuan ron nui chua khuka boi zan in chu tomila ka beng bula ron ti rual chuan ana ka kalo ngok soka midang hriat lau fe chuan ka hoi kual nga zak zaka ani la alo la nui khur char char zui ka fiam chani kha i ming ti liau tur le i zaum na ti che thei tur zonga om te chu ka tum hau lo ka kut ron hum wang chung chuan na ron tia ompuya gitar ne na ron kirle ta ka chuan kan sai ho ta dal dala zan rei tel tela kan sai tui tul tuala in chung lama om te point min ron fin ve zela kan rin phak bakin nuam kan ti tlang ta phiana ka pain mut zai rel to ro khai zinga in tho thei lawange aron ti ta ka chuan in chunga muturin kanin zuilut ta diaka alpha chukanuin kan lo mut pui mayanga tia wangin rin zaminen kan mudun dona joseph ale rin hlua chuan mi paho omnalama muturin min pheisana rin hlua nuero karuma mu ve thungla kati chuan aloin thlahung khopa rin zamin nute in thlahung lo khan vamu mai mai te keini chu thalai kan lani hi khoi muna po muila engma hre oma om lo ania aron ti ve ta ka chuan min hnial du ta bik lem lova mutmuna chuan rin zaminen kan ti ti charchara
rin luan palai ron tira tum thu ka sei chuan lo phur ngang mai ente zamte dik tak chuan pasal nei theidin muna hian ka ding hian ka in hrelowa ma semin mangai em tu rin luan nar rengaro ka thei bok si lo achang phei chuan hom kan lo din hi kan ti lo top tur kan ti mani o ka ti hial thina sin thohal chung chuan ka tia chu tiang zong chuan ngai tua to mi su he mun hilal pana hun na mun cheti ka ria sin he rong bol na hau tak zet thok tur hian pathian in a cher hriam vek to chea har sat na chum pui le ru pui te chulo thleng po ni se ring tu te tan chuan ei tur kan lak na mun ani zok to ti min hril thin kha kanu te hi chueng ma ven tho na ngai lo mania po kan inaron lenga kanu le pa te kianga boyatein nei huna chuan hom lama kom ve da yang phur zetin ron ti kha hotel lam chueng ma ril ruti ha na thamom mi alo sum le pai hi chu hele kan om chunga tan chawania bible po leya sul rul le tui ekina ei chia tan re po theina in tan ro te khol khom su vana sul rul le tui ekina ti chia theilowa ruk ru te nan re po theilo na in tan ro te khol khom zok ro ati kha heng khovel thil te wang mai kan rong bol na kan thla thlamani chuan mal som na min petu kan pathian hi kan tilung oilo mayang he hom hi eng tika ma chuan chamina om ngai lawang ti hi karin danani kan thil ti hi pathian in min hriat pui miawa he hom atang hian pathian rong bol tu ro pui tak takan la ron ji chuak nuk don sin aron di chuak sep sepa rin zami lam hoi chuan ka in let thaka akonga chuan ka ban chuan ka vakua ka ngai thin che sin tun ma te kha chuan nangma mutur chein ka du hun huna karon kal theya tuna chuan helai mun khwar taka hian ka hun le ni ka mangral ve zel chuan isia ka u nen inin nei huna phei chuan mun danga minom sanangai don sia ka khuwa hi har lok veng thin nang hi chu ka thian thaber le kalai zon ang mai ni sia ngur pui tal kha chuladam se chuan ka khuwa har lo deuh turania ka ti chuan ka kuta alo hum vata hotel en kol to lovin homa hian karon in suan lut ve mai donem ni aron ti chuan chu tiang thil chungai tu mi su inu le pa te tanin nga nom chuni nia tuna chuan i chok chang khai ve hun to alom ti daila ngur pui that tu karin luan a hril to chem ka ti chuan tura hrai ni chi kha ka hria a tunge ti tu chu ni renga aron ti chuan ka thu hriat ang chu ka hril mola zamte engtia ma han lak tur nge po kan hrelo Joseph hian thil thlen dan dik taki hrelo se kan du'a abial nu khami tuina moturin a hrai ti a hriat chuan tual tha hre don hau lo ti rin hluan a soya katiloi rata tual that tu thi sen kai po ni sen pa fathum chuan he tiang thil rap thla kan ti du hi mak ka ti mai zorin he mi te chung kolaka hian kan fim khur hle ngai don ania Joseph po hi thu dik hril hriata he nui thu nei tu te kuta pek mai fu covering ve hetia zalen taka om chuan tu te tan ma him mi lawania rin zamin ron ti chuan kalung phu choron ranghal dota pathian hne na hian an chung ko tan bang lovin kan tong trai reng thi na sin mole he thil hi chunak tuk lama soi hoila thain ka hria muhil tong miang ka ti chuan mutuile FANU aron ti chuan kalo nui haka ka phone darzat en katum churin hlua message saloin tlardula ka reply lo wang chuan alo vui na sato ngang mai imu hil to emni zamte nen kan ti tuidawa I message po kalo humi lova ti ka wathon chuan min ron reply rang ngang mai ke ai poimo inuna hian tu dang nge la om cheu dona ibul naya ka omreng chungpo hian ka ku in ka fop thei si lo chea ti aron thon chuan ka nui saka tuna po hian a unaw no thik le mek ti ka hriat wanga nui kani I farnu poi thik to chunia inu pui kani huna phei chuan zel tanga min siam thei hialin karing ti ka wathon chuan ka duat viawang che ti in rang fashan chuan min ron reply vata boi kamu hil thei thlot lo pona lo chuak lokte ti ron thon chun zom ngal zata rin hlua message ka chhir rual chuan kalung phu chuarang ngal dot thei hetiang anau pang chia zeta han chet le zawa ching thin hian min timang ang thin khop mai
ati chi lo lutuk chu ba ka no pang chia poi ni to lo hi puitling lo deuh hian om fo thin lo te tin ka reply ngal vata Angel ilamu hil na nge mutsuak o zatarin zamin min ron ti chuan kalung phu chu rang zual sawa rin zami vek chuan tunge tunang huna message ron thon chiam chea I phone ri khan min ti mu hil theilo ania aron ti le lek phei chuan rin hlua chu ka holur to rin zamina zo na ka chan hun nga ka min lo en reng ka mu chuan zoi te hian tai garamule pona lo chuak lok ro aron tia thil hi timak thei khop mai u nau pa hi chuan ka ti chuan zoi te hian rin zami chu lo nui haka Angel angai ve che ni chu va chuak lok mai ro uboya chuan ni ta na thalo tur zong in eng thil poima avatisu alulul zia chui hriat ve thoka va mulok la aron let tir le vat thowang chati ka soi chiang ngambal athu shima midang te ngai zong angin hun thol poin nei ve lei theilova engemaw chena chuan I bial pa hi hriat thiam ve ngai nia ati chuan rin hlua chu karon chuak don ti chau chuan ka va reply ve ta nge a thom dim zetin kong kalam pan chuan ka kal tham thama in chung lama kan lo mu lo hlau chu ka lom ru kher mai in chunga muila chuan ka thoma kanu le pa te ka ti haremonianga pon ka chu rual chuan kong ka bularin hlua lo ding run chu ka mu ma sabera thla eng ina chun lo na lai thei hai buk noi lama chuan min kai phei ngal hlok hloka in maton chuan kan ding rana kadara aban pani churon ngatin chiang fashan hian min en vungvunga lulul nu ron chuak tura ka ti tir chekhan ron chua ve vat mai tur che nia ibial pa min ngai sakman lek lo khopini buaya ka ngain ka thalel ve ngoi chati tal min hriat sak ve tur hi nia ti taw o deuh chuan ron ti sur sura ka kut pani chuan ko nga kalo kwa vata ka ngai lutuk che karon chuak chu ni hi athu shima tlerol in ngai zong ang mai hetia om tur chu kan nin ka hrechi alo ka ti chuan rang zet hian boi ka hnai ai om le ka mu pha kai om rang chung po hian ka duangin ka hnain ka khoi thei si lo chea in nei to mayang hetia om reng hi ka thei to lo nangma wang hian zan po ka mu tha thei to lo chu ni hi achala ka chal ron si chung chuan ron ti sur sura in nei to mayang he thu hi ka beng hria ta voi tama sei to a chan na fum fe ka pe mai thei thin lo ka thin lunga thuam chuan rin hlua hi pasala neya akianga om tluka du le thlak lela nei mol lo ma se ka thin lungina du da na ngot chuan ka om thei miu si lova midang te anga ma ni du lam hoi hoi thlekoi mai thei ka ni miu si lo ani ka kowa hian mo phur na sang takain ngatlat sia ma ni nuam ti zong ringa ta hun man hi ring tu dik taktan chuan thil the ani lo ti hi kanin hril non fo ngai thin boi min chang te ka kiangom hi du velowem ni aron ti chuan ka kutina mai chu kalo chul sakriak riaka ente rin hlu inupui ni tluka chak le thlak lel ka nei bik reng hleinem chumi ani rual chuan engma ngai tua chiang masalo thil kan ti chuk chu ke ro arem ber lawania ngurpui kan chan na po thla mala veilowa chuti lai kara pasal kalo nei rum hi thil thabera ni lowa ma se hei ro ka tiamang che nang hi rang thei ang berin pasala ka nei ang che ti hi chumi thlen ma chuan do thei takamin lo nga ngai don ania o ka ti chuan nget zetin min lo ku hluwa ka ngonga a muilum thur chuan ron fo pina kut lai hlup chuan ka biang ton tona aron khuap ngal zata ka muya chuan du tho fe hian ron fo wangwanga hetia fo reng mai chei ka du ka kham thei lo che nui ngor dat chung chuan ron ti thum du ta chan mai dan tur ka hriat lo wang chuan a konga nget fatran chuan ka lo ku ve hle a min thla rual chuan kalome o valu to ro tuna chuan tui takin kamu hil thei to nge yang le nui thum hak chung chuan ron ti le supa min fop tur ringotin zan lai a min ko chuak chuania chin tam chiani mi lawang tun rum chu ka hre mang che ka ti chuan boi ka fo na che khanang poin nu mi ti ve tho kho o ale pek chuam kring to lo hetia ru kru angmai ko chu changai to lo hian ka tai ni trap to alom anilom ni
in ring tok fashana ron ti chuan ka lo nui saka ani chuan min thla to la ka valut tonge ka ti chuan nui hok chung chuan min ron fop le rama min khuwa na phel rual chuan in chung lampanin ka kal nga hlok hloka kongka ka lu rual chuan ka va hoi let le rama kan din na hmun ngaya chuan a lo la ding renga kal to turin ka kut chuan ka va hui zawa dim takin kongka chu kalin kan mut na hmun lampan chuan ka let le tham thama